senior department Zirlai no pangzong zong te lali swa mingin chibai vek ule voin August ni som ni pakwa min shwai khenga senior Zirlai te zirle thei tura damna le risel na min petu kan pathian ahning lal iswa fakin omro se amen amasa in Sunday school Zirlai kan bua sai chin te min hlut saka min lo ngai thlak sak chin tu Sunday school nau pang te le nu le pa te chunga lom thu kan soi tak mewa min lo hlawkpui zel turin kan som ngal bok chewani voina Zirlai som ni pariat na Christian Nun-Ei le bar zawnnaah ti kan zir dona kan Zirlai bu hian Bible chang pakhat aron da chuaka chu chu kan chiarange Isaiah bungkhat chang som pakwa atanga chang som ni ti nuam tak le thuoi taka in om chuan in drama thil tha te hi in ayang nima sela in du lava in hel chuan khandain a ei zawang cheu ati a kan Bible chang chiarte lalpan mal somro se amen machine te hian kan dam kho chuanan ei le in hi kan mamo in apoi mo ema chutiang bokin sil le fen te kan mamo bokani tin mihring chau ni lo ramsa te ran nung te le a thil nung tin reng hian dam kho chuanan ei an mamo ve boka chu chu pathian min siam dan pu ani a chu ei le in kan nei theinan chuan mihring te ero chuanin na kan thoa kan mamo anga kha kan tho chu angai ni Israel fa te po kha pathian nam thlan ni ma se nuam sataka om der turin pathian khan athlang haulawa khoi zu le hnute tui luan narama a hruai lu po khan an kutarim taka thoka thok chuak turin pathian hian ala zirtir thawani chuwang chuan na thok tura siam kan ni ti kanin sha reng angai ni ti chuan ring tu ten Christian nun kan lan chhuah tina tur hmun poimo tak mai chu eile bar kan zonna hmun hi ani ti kan hriat a poimo hle mai ti chuanin kan Zirlai bu hian kan ei zonna ang chi hi hlawm lian tak tak hlawm thumin aron chena chungte chu pakhatna chuan sarkar na thona a kan rama sarkar na thok zong hi sarkarin an du lo chunga alak lui an om lawa an manin an tho chak avanga an dila pek vek an ni chuti chung chuan thok thadu lo tam tak an om si hi amak em ani a hna in a kentel te chu dik tak le tha taka ti mai hi Christian nunen a in me em a sarkar na tho ti bahla zonga NGO le thil dang in man tam lutuk te hi adik chia lo mel education how tu pakhat chuan kan rama zirna a zir tluan tling thailo zong hi education hlo chamna ani a sarkar na thoka officer lo ni ta te hi kan hlo thlin na kan ngaya ma se kan rama corruption play tu te an ni a kan hlo tling chuang lo ati ani ngai tu ati thui khop mai adik lo deuh hi a hlok zoka adan lo deuh hi sum atam du fo ani ome kan rama hian mimal hlo chamna sul Nun-Ei ko sarkar hlo chamna nu ma mu tur atam jok dai mai a chan chu sarkar na thok ten an ei ruk thin wang ani ti achiang ngoi ani ei ruk na le tho tur ang tho pei lo na te hi Christian nuna tel ve tlak ani lawa satanic life ani ti kan hriat atul khop mai tuna kan Zirlai tamjok te hi chuan sarkar na engemo na thatak tho theih beisei in zir tang deuh vek kan ni mai theia ei zon na tur thatak nei tumin kan beya na te kan dila interview te kan nei thin ani chu kan hna dilina a kentel chu kan Zirlai buina soitak ang khan dik tak le rin om taka thanem ngai taka tho kha ani a then khat tam tak chuanin sarkarin kan hlo phu tok kan tho phu tok lo ang min pek te kha kan du khop lawa chu chuan ei ruk na swala min hruai lut ta thin ani kan in chung khurin amamo ni lem lo thil a in chung khur bung ruwa te emo in cheina thom hnoman to tak te pon yang chu khatiang angkha du le it kan nga lutuka mi nei aya tha nei du na in kan khata kan tu le fa te mi ti ain an na lovin an changkang lo bi kang ti kan hlawa chu kan rual o na chu kan hloina a dai le si lo chuan
ei ruk mai du na ril ru kan lo puta thin ani chu wang chuan ring tu te chu kan hlo phu tok le kan tho chhuah phu tokin kan khosa thiam tur ani tin na thona a tlai fo mai te mi aya ban ma chin te khatia ang te kharing tu te chuan in kan ti tur ani mi alawa rin omna nen dik tak kan tho fo chuan isua nei tu dik tak kan ni ziami ten an lo hre thei don ani tilai kan zirlai bu kan hmu ta kan khan ei ruk na le na tho that pe lo na that chiat na hi christian na tel ve tlak ani lawa setana zia setana nundan ani ti kan hriat kha a tha hle ni pahni na chuan sumdon na a ring tu te ta chuan sumdon na hian christian nun lan chhuah tir apoimo hle mai bum thei ang mi bum ngot mai te alawa luata hlep tum na te thil awana wanga aman pa ngai aya tau uchuwa ka zor ngal ngot mai te a thalo na na a tha anga soi tlat te mi ta na poi thei thil damdoi thi to ang chi zor te van tlang le kau shan du lo zong zor tat mai te hi christian nun nen a in moi lawa ti lo turani kan sum don na hian pathian thu oya taimatak le rin om tak kan ti phot chuan kan rama thil tha ei turin pathian in mal som na min vur thei ti sha in pathian tri na telin sum don tur ani aron tia tunlai a chuan sum dong a ei zong le khathiam le zir sang tak tak po sarkar na thoklem lawa sum don na lama kalta tam takan oma engpo ni se kan sum don na chu alian emo ate emo rin om taka kan tho mai kha kan ti tur ani a min dor tu te lobum mai te hlok na uma wanga mi poisa kirkim lo mai ang chi te ani na dik tak aya mani thil zor uchuak taka fakchia mai te hi athalawa tin mi in an mamu ani ti hriata wanga kan thil zor te man tau taka shal chin te kha ring tu te ti atan chuan amoi lo em maya kong chiat awang te ramri buai awang te in kalpo na kong te lo buai deuh thina chung huna mani bung rostok sa lo ti tau ve vak mai te mani huan thlai kan thar chu ang ngei te po man tau taka lo shal ve mai ang chi te kha athiang hlim loin ring tu te chuang kan ti ve hau lo tur thil ani a kan sum dong ani pon dot tel lovin pathian tri na telin kan sum dong thin tur ani tin buk na dik lo man te hi pathian huat zo takani ti kan hriat kha apoimo em bokani pathumna kutna thona a eden huana tanga pathian an chia kan lo don to ani avangin ha tak le rim taka tho hi mishingin ati tur ani a chutiang tura buat sei chu kan ni avangin kan ha damlu tuk awang a natna kan nei tam taka oma pathianin kan ti tura aruat ani tlat awangin kutna tho hi zapui tur kan ni lo reng renga kan zapui chuan min siam tu poi kan soi ang ti a hlo om jok ani in hlo fa kan ni emo ma ni mimal tan kan thok ani emo engna po thokila rin om takle taima takin thokila chuta chuan mal som na a oma pathian tri na tila kan tho phei chuan christian nun moi tak kan lan tir ti na alo ni anga pathian mal som na kan dong ngei don ani Thessalonica thonhni bungthum chang soma chuan tu po in na atho du lo chuan ei po ei su se ti kan hmua sarkar na emo na thatak kan chel ve kher lo ani po in kut na thokin rim takin ei tur kan nei theinan thei top kan chua thin ani chu pathianin kan ni dan tur le kan tho thei top tura alo ruat ani pon kut na tho hi kan za pui tur ani lawa tho chua nei lem lawa thok lem lawa chung te tho sa ringa chom hlom ringa ta om hi aza thlak jok em ani ti kan hriat kha poimo a in hlo fachunga chung kwa kan lo en kola lote kan nei emo huan thlai te kan siam emo mi hnuai te po kan lo in hlo lop te po ani thei chu na chu a hniam talua angaya za pui ai chuan khotlang le sarkarin a phal lo thil ti a thil zora thiang hlim lo taka sumlak lu hi aza thlak jok dai ani kan na chu asang emo sang lo emo kan tho tok ang pathianin min pe khi kan za pui turan ni lawa
tun laia ma ni hlok na tur le ham that na tur ani don phot chuan midang ngai tua mia lo le lo tuar ma se siom lo ti deuh ma se poiti mia lo na te buk na dik lo le te na dik lo te atam to em maya ring lo mi ni a kan ngai zok te poina an ti du lo tur thil tam tak hi ring tu te zok hian kan ti hre hau to lo ani ei zon na hi a tha le thalo oma a thiang hlim le thiang hlim lo oma chu wang chuan kong dik thang tura voina tanga kan ril ru ein bua sai ngal angaya taimak na hi hlo tlin na ani a engna po thok hre loila za pui lem loila taima tak le rin om taka kan tho chuan hlo tlin na in min huaka chu Christian tena kan Nun-Pui tlat tur chu ani tuna senior department Zirlai no pangte po hun lo kal le deuh hretanga nakin luka chuan ei zon na kong sang kan la thokang chuta chuan pathian tri tlat chunga tumru na ne na Christian nun dik tak le Pentecost zia dik tak kan lan tir chunga kan tho kha ka du tak mewa engpo ni se chung kwa kan khosak hauna a sum thok chuak zong le ei zong tu bera kan lo tang kher lo ani pon in chung chet konga le in bul ti fai en kol fai konga taima tak kan thoa kan tangkai na angkha kan lan tir ve a thale maya ring tu dik tak chu a that che tur ani lo ti kha kan ria reng a poimo hle ani thufing te bung som paruk chang ria ta chuan fel lo tak a de chua tam tak ai chuan fel taka de chua tlem te a tha zawk ti kan hmu a helai thu hi kan thin lungin vong reng ila chu chuan kong dik lowa kan peng tur kha min ven tlat thei don ani le khati zong kha voina kan zir thei te chu ani a voina kan zir lai kan han zir tak te kan zawai tan lalpan mal ni som sakro se amen